min la bazar chung ani kan ina ron len thin no pangte pathian thu hrilin so to tui ve ila kan ti a chu mi dei se awanga han bazar ve zok chu kan ni no pangte hi pathian ina aron hruai ani kan rin ve ril rut lata chuwang chuan an ron len hun rei lo te hi pathian thu hril nan chan sa kan lo la ve tang zelani nin la bazar hi chu chokma bazar ti ang deuh level chau ti alani vere kan ina ron len thin no pangte hi kholaya bolhlo haya bur chhia te chhara ei zong ve an ni a an level hi sang lo ve a chung te chu ti hian bolhlo an va haya zing an chhuak hi voi khat ina an han hon phota sai ip khat velin ti chuan a voi hnih nana an ron kal chhuak le hi an chawla kan ina hian an ron leng lut thina in an ron thlen hi chuan bolhlo hai na chu an rim te hi lo tui vak lo ve thina kan fa te hian an ron kal tir chuanin an hnar te hian han hup deuh a khatiang khan awm mia su anin thlarhunga nge kan tia chu tiang chuanin rim nei ve deuh hal hian an lo lut ve thin ani chuan an lo len ve thin taka chuanin tuna kan program hi buat sai hi ril ruwa alana wangin ti hian chaw kan ei hawanga pathian thu te kan ngai thladon ne o kan tia kan bei sei huna po local hlei thei lovin an oma ti chuan an mahni local kala an local ni a rem chang takin hetiang hian hun kan lo man pui theia thil siam atangin pathian a awmani ti atangin kan tana chutiang chuan buddhist hi chuan hei siam tu a awm rin lo ani hi mo chuwangin siam tu a awm zia atangin kan tana ti chuan adam ale evia a suala tluka chutiang chuanin khovel hi setana thut nuaya a awm zia thu a chuta tanga lali suam min chandam na thu chandam na tluan tling kan han inzir tir ve theia kan lom khop maya hei no pang pakhat te phei hi chuanin isua ka ring ati ve a kan lom hle ne ram huai po ka hlau lo atia ena tinge hlau lowa ka tia isua ka ring to lom an ti chu mi ti hlim ve khop mai ti chuan a hnu zela po an ron leng zela a ron lenga piang hi isua pian thon thu te tiang hian kan lo hrila tuna video a kan hmu hi ni hnih chunga enge ni ala vantir kaute beram veng tu te hnena an in lara isua lo pian thu an hril le khochak mi fing tena lel isua piang chibayan va buk thu ni hnih kan zir kha he nu te hi athiam thei em maya chu a thian ron kal thar te hnena ka hril chhawn tira hei thon thu a hril ve ni hi halom om tak ani mian ti hlim khop maya thu an hre thei boka midang he chule tianga soingam an om lova riat phei chu an hre ve zel tura kan ngaya ani te hianin huaisen takin ti hian kan thu hril tak zong te kha thian te hnena a soi chhawng thei ani kan lom hle ni min lo tong trai pui ula rin na an lo nge zel thei nan min lo dil pui thin don ne o လူရဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်နဲ့ဝင်ပြီးတော့ကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဟာငါသားဘယင်းရဲ့သားတော်ကရှင်သခင်ပဲဘယင်းရဲ့သားတော်တွေ့တယ်လို့ငါမှာသား an lo le na piang hian kan nu hianin champara an tia mi kha tan phaya kan tia kol chuanin chung emo nu ne mo he alo bol sak thina
สุดยังไอสุฉันเห็นที่อันง่ายเอ็มอ่ะสุมีไอเบสเซลเลยTVN เบสเซียเราเลี้ยงเหอันนี้เวเดียวตั้งปุ๋ยบกะส่วนส่วนเตียงเฮียนไอตัวเตะกันบวชใส่เวทีนะมันละอันที่เวทเอ็มไม่กันหูเฮียนอันรวมกันที่เวเอ็มมันนี่ติดส่วนทีวีอันมานี่ดูซองการ์ตูนและกอลเอ็งมอกันชัวมาเฮียนปะเทียนฝักนัดลาเตกันเอ็นตีร์มาสาปะเทียนฝักนัดลาปทุมลีเวลเตกันเอ็นตีรินลาเตเราสักปุยเวโรเตกันเตียไอเล็กเทียมไทยนุยกันตีไหมทุเรศไทยเดียวเพื่อจวนลาเตปะเราสักปุยเวไทยเซลตัวกันหลอมคบไหมจวนตุนนายเฮียนอีสวาฟิมเตปะกันเอ็นตีระมันนี่เพย์จุมิตุยตะเวจอยจอยนอีสวาฟิมันเอ็นเวียเอ็งตินตักอันเริลรัวอมเจลังหมดเพย์จุกันจุกเรียดปุยเลมโลนวมอาชาจุกันตีคบในเฮติเตเตเฮียนปะเทียนรำเจ้าเวเจลังตีเบยเซเวพดไม่ละแหงเราปังเตอันรันปุยเต็นหัวหน้าชวนปะเทียนรึงตูเตนีอินอันนำจิงรองบอลตูเตปอันลันนิเวทยังตีเบยเซนะกันเนยนี่เคลียร์ตูเตลัลปันมัลสอมเจวรอเซโอมิสันลำหอยจงใจหุนินมินเราเสเวชินอุลติเตค่ะกันหันเบยเซอังเซวออันนี้เลโอเลများစွာသောအဖြစ်ကလွတ်လို့နောက်ဖို့လွန်ဖြစ်တယ်။အဖြစ်နဲ့လို့သူတင်ပြတာမင်္ဂလာရှိတယ်။ဘုံ